ka channel te ila subscribe lo ni chuan subscribe button kha milo me sakla video thara piang imu thei nan notification bell kha milo on sakdon nia kumsang khat zakua somkua pali November thalai hola ni a James ate chung kwa chu kar to pa piang in anin mu khom thina hemi tumpo hian kar to pa in mu khom le tumin an chung kwa chuan rem an ruata a an phur tlang to hle ti chuan huna kal hreta an chung ko in mu khom hun po chu alo thleng ta a chumi tum chuan James safanu ke ti chu aron thleng ve thei ta reng lo mai an han ko la ma se chan na reng an dong lo ke ti hi an venga tanga chimlam mel somahla a restaurant pakhata thokin mani in en kolin a om rang to nge a ti chuan James ate chu chutia an fanu in phone call a chan thei tak lawa chuan an ngai a thata chi alowa ke tin engma soilok box hi lo nen ke ti in lam chu an pan tangot maya ke ti in an va thlen chuan in chu chung lama alo in kalfel thap maya ke ti chu an han kowa doorbell te metin an han kola ma se chana reng om lo ti chuan ke ti pa chu amang ang ta dewa kongka chu a han ti cheta a in chung an han lu chi chu an phuzoka in chunga thi sen tam tak bonuai mai kara chuan an fanu ke ti chu alo tlureng maya a mel chu mu tlak om lo khopin riam hrei manga sei sakna ni om hian alanga ke ti mar chu an han deka van nei thak takin amar lo la om tlat mai James chuan arangin police lam a phone ngala a kola tanga rei lo te a chuan police te po chu an ron thleng ngala in chung chu an han dap ngal chara chu ti lai chuan ke ti chu damdoi in lama hruai ni in adin mun a thalo hle police te chuan thil thlen dan chu ngor takin an chui ngal chara tu ti nge ni yang ti hriat turin misual chuan nu ma a nu chialowa a fim khur mel khop mai ke ti chuat le bang vela chuan thi sen te chu akai nei nuaya misual hriat na turin fingerprint emo thil dang engma nu chia ani lo investigator lam chu an lu a hai hle a ma se ngor takin an chui zuya an then omte bekualin ke ti soi sak ani zan hian thom an hriat lo te thil dang lam deuh thleng a om lo te chu an han zot kol zunga ma se an khet chui laia tangkai tur thil an hriat bel tlat lo chu ti lai chuan ke ti chu soi sak ani tuk le a chuan a hliam chu thuar loin a boral ta a ke ti chung te chu an ril ru an a hle a misual chu chui chuak ngei an du hle ti chuan ke ti boral nu po chuan investigator lam chuan thu thar lom om lam an la nei thei tlat lo thei top chua chuan an han chui zui zela an nu dewa chuan thu thar lom om lam an case boy pui mek atana tangkai thei tur ni om tak an muta ke ti phone chu an han cheka a boral zan hian mi pakhat abia ani oma chu abiak chu abial pa ni om hian an hria a chu pa chu ke ti nu le pa te an han zota a ming chu Brandona ania ke ti nu le pa po chuan an lo hrengang mai abial pa te nen chuan an lo in po hle a ama po an lo hriat chian viau thu an soi boka ti chuan Brandona chu thu zo fia turin investigator lam chuan an lata a thu emo an zo nu chuan Brandona chuan ke ti boral zan chuan ke ti ina akal ngei thu asoya ma se reya om lo thu le anin ti thiam lo awanga a hole vat thu asoya investigator lam chuan ti fu don riawin anin thria a misual chu hretluk deuh thowa anin ngai mana Brandona chu a inrol ngei an ring tlata ma se Brandona chuan a tha ni lo thu le a hole vat thu bak soibel tur anei tlat lo an han dop ngiala
eng tin tin emaw pawh a an han chaih kual pawh chuan engmah hriat bel tur a awm lo investigator lam chu an lu a hai ta hle a Brandon a chu in hnam hnawihna nei lo nia an hriat tak awangin an haw tir leh ta a chumi hnu ni hnih na chuan police lam chuan call poimawh tak leh hman hmuh thlak zet mai an dong ta a call an don na hmun chu an pan ngala mak tak mai in call an don na hmun chu Katie in bul lok atanga call alo ni a aron call tu chu Katie then om hnai mi tho Julie kumsom limi alo ni a soidan chuan Katie then om lok te chuan anin bul maya chuan lei an lai thu le bung ruani om tak puana tuam chu an phum thu te a soita a investigator lam chuan an ngai ven ngal hle a Katie then om te lei lai chu an han hai nak chuan man rua eng emo an lai chuak ta a chung hriam hreya chuan thisen akai nei nuaya chung thisen kaina te chu forensic mithiam te hnena chuan endik turin an thon ta a chung man rua a chuan kut zetha an hmuta tlat mai chu kut zia chu Katie then om maya tlangwal kumsom ni pakhat mi Thomas a kut zia nen chuan aloin ang thap maya Thomas a chu thu zo fia turin an hruai ngala ti chuan an handop tranta a atira chuan Thomas a chuan a phana sa hle maya ma se man rua vela kai thisen tele ama Thomas a kut zia a om tlat awang chuan phat ngai na a hretalawa a in puang ta a Khamizan khan Thomas a chu Katie na chuan lutin man rua a ken chuan Katie chu a hmai le luwa a beina sa hle ti a soya a that nia a hriat nuwa tukvera chuakin uluk takin anam kal le thlap ti a soi bok investigator lam chuan engwanga that nge ani an han zo chuan Thomas a hian Katie hi alo ngai zong hle ti a soya hemi a tha zan hian Katie bialpa ni om tak a ina tanga a chuak a hmu thu le Katie bialpa ni nge ya a hriat awanga thikin Katie hi a that tamai ani ti a soi chumi hnu chuan Thomas a chu thu buai siam sak ni in ko chuan dam chung tang turin a chung thu a rel sakta ani heti chung hian Thomas hian a thil ti awang nga a in chhir lo thu ala soi cheu bok in ngai zon na chungchang wang po nilowa ma ni na ngai zona wanga tual tha na hi enge in ngai dan comment section lama lo sei ula ti chuan ka video hi tha in ti ni chuan min lo subscribe ula min lo like bok ula ti chuan video therapy ang te in mu theinan notification bell kha min lo on sak bok don nia